tu na hian chuang tuar nupa an oma kalapia hian ka hmuzia la hian min hlau lo reng ka tina don lo ti an hria nge mani khonge pakhat zawk hi om pahnian oma khwe mo hian buan nei ni ka ringa mi hian an lo tinang ti ka hlau khop me awang to khop me tiang sava te hi tina lo sam se ka du khop me khwe ange pakhat zawk hi mo min en ker me ni ku kanin kar hi fit som panga vel hla chaw ni mela moi khop me a chuang an han ti eng lo phei chu moi takani tin ma ka ti don lo chu lau re su kung pakhat zawk hi om le an buan veng nge mun ti em an ngam pat le mi thingkung a hianin mi thingkung hian an fu thina helai hian an buan nei nge mun ka ti ngam pa khop an tilo an ngam khop mai ngam pa ni lo an ngam khop me monom takani mani phejun khoi phak lek anga hena ding renga kan chet kan kalsan ta ka khana thlok san ve chaw bula ta hin ko ma savate min hlau lo tro lo mom hle me min hlau suin tit ma ka ti don lo chaw karon tlan do na lo tlan che su tit ma ka ti don lo chaw ka kal kong ai om tat sia he han mol ka kal tlang angai sia la hian min ngak to sia lo tlan che su